Voin chu zonet YouTube channel a Mizo mi puiten kan hriat chak em thin thalai ten enga tinge an insak an thil nei an khosak te ain phu mi alo ni ti kan hriat reng chung po a man an ni theih lo le hrim an ni ngai lo na chhan hi hei zonet channel a hian an lo in koma chiang deuh main pulal din pui tlaw CJM aizol hian alo soi fi avek me a ngai hi nakin ngai thawenga afula ngai thadu tan po hei a link hi description a hon karon da in lo click menga Mizo te hian sarkar ni tok tam tak chu an hlawh tur ang kan sia an reng ka tangin an hlawh tur ang kanin hriat sak veka an thakhat chum lak lu tur ang kanin hriat sak veka ni tin chu ti rolin chu ti ang an thakhat lak lu tang kan han en chuan an khosak dan te an in nei te an fa te khosak dan te khang sang ka kan han ena Eiru na tel lo chuan a tlatin lo atang chuan heng te hi nei theih mi alo ni ti hi kan mu ve reng si ani amaro chu heng song hi an nei a Mizo society a pe chuan Kohhran khawtlangah tlatlum tluma an lo tang vele boxi a chuti chung chuan enga tinge man an ni lawa corrupt an ni lo man an ni lo chan le an eirukna te hi enga tinge an chhuichhuah lo chan ti kha kan lo ngai to na sa thin ni mar chu hei puma din a hian aron soi chiang khop maya income tax kan pek lo wang te thiam lo han chan tir don tak takin witness tha anom lo awang te a thiam lo chan tir thei lo ani thin dan te khang zong kha hei anon soi langa kim changin ke chuan karon soi to lowanga amaro chu hei anin komna te hi chumi apoi mo lai tak le mi puite na kan hriat chak thin lai tak chu karon la chuaka hemi ba ka po hi soitam taka oma khang kha chu voina hian karon ti lan tum ani lo wangin kakat veka voina chuan hei enga tinge mikoram nia kan hriat te hi man an ni si lo an eiruk te hi enga tinge man chu an ni ngai lo ti hi ron poina tum ber ani a chuwang chuan hei an nuah hian kada lo ngai hlawh a thei phei chuan an YouTube video hi a furin lo wangai thlang ngai ula kangin ngal bok cheu ni e tuna lo ngai thlang ti chuan hei mi pui lam thlena tanga zona om theih hi han ti tela cha om ka tia heitian Mizoram te po Eiru kai thuneitu buai te hi chu news te kan thira thi sang te kan sheve fo ani chula ya chanin mi pui ti a om thin chu hei an in te hi anila an Eiru ti te chu chiang mar me lom ti te an thil nei te hi anila an rin hlel om shim ti tong kam te hi kan sheve thin ani ti phunglenga te chula ya tak chuan an hausak na te an thil nei atang rotin an dan bo chele we ko te thu boy lo ni ta se te theih ni mt lai te tin hei thu boy ka lai te pon an nei an din mun en nan hianin an bank document ani mo ka ti angwa en theina va check theina kha om mt rek te po khan sha da chak om riau ka ti apoi mo lu tu ka mo thale mai tun mi kha pakhat na chuan kha mi to mo la ka khan thu boy siam to chuan a bankers book an ten document zong kha a chui tu ten court khan wa endik theih veka an inspect theih veka ni chuna dang le chuan Mizoram eirukna zong do tho hi kan ti teng hi chu mani hlawh phu lo hausa do veka ni diktak soi chuan hei ka soi war ber ke he mi dan pa pon hi pathian khoina zara pulpit la po ke ka sarmon ka tel ve ngei nia ne hemia te Samuel te ang ni theih thati ka soi trina Samuel te kha roreltute anga bandon khan azona zong kha chu sakanem no be kan hitane ka soi tum tak chu Mizoram hian ka soi watin chu kan hlawh wanga hausa tu ni se khotin ha hian thingtlang khotin hian zirtiu tu hausa tu ran ne Mahse mi officer roreltute non lu hian an hausa nga zel thela hi poilu tu ne ma chu mi om zel zo chu mi tu po om zel chu a income millawa a hausa ma suma nei chuan dan chuan Eiru nga pu tu ran ne teni ta ne top maya Mahse te kan ma kan convict thei si lo kan te chuan boi thadu me chu income tax kan lawa ka sumla lu kha khelo ta ne ke hian tu ne hian Eiru du taila ka Eiru anga noi zanga vele Eiru taila kan nu hi dor ka siam ti ranga cha mai la kha dor tang ka in ka pha tu an chhe pu lo pathe khoi na za da ne me
tu na po Mizoram hausa tam ta ho hi engin hausa na chhan ti tai la tu ma chhan soi thelong pathian mal som na ni me pathian mal som na ba khan soi hlei thelo chuan income tax kan pe si lo kan sum la lu tak te kan share si lo ke po ka hausa na chu kan huan phat ka zukala rang ka chak lutiat ka char ful ho lo ma le ka ti chuan tu man me share sak to lo wangin da na chuan athil nei phu lo hausa rim chu Eiru ngai tu ni atir wal khan kha zuk fin fe na hom ta lo ka sen khan kan nu hian dor siam se eng za nge a sale proceed eng za nge hlep kha hre to lo na choi char mai la ka sum thiang le ma chang vek don chu apoi lu tu thon ne ba kan soi bel lo ka tu na lam do ni wangin lai mo angai nom na lai te po omang chu tin a beng war thla ka tin lela ma cha ngai to na min nei ti ta lai chhe income tax kan pe lo te po hi kan van nei na lai ti te po kan soi thina chu ti lai elo chuan swal thum na man ra te po ka lo ni ve thei je la chuan chu ba chuan mi tam ta hian mi dang nen po in dor tai la sum te po hi akha sa pe kan du do ze lang pek le la kan duanga transaction pon du na tinan vai ra mi tenen tu tenen po khan income tax lai la sum zuk pe don tai la thiang him tak pon pe don tai la kha sim lo pe ten te sen khata tang an lo la lo tanga pek za to ha chota tin dang le chon Mizoram hausa tam ta hin an sum zong kha ji pe ta sela an thakha sum chu kha lo boru ve mai the ta ma se tian pe do ze lang chu tiang lai te po chu mi pui te po khan kan ngai nom ti kha ni ka ring tlatin kan sha chak angai nom na ai ma chuang kan sha chi an chak la ya kha ani ka renga hei indial na hi te hi tam ve chena kan mang tha to ki ni sha emtin he dan ken ko chu changa a ko le the sang ai enge mason kan ngai na lai ne sha effective le zwala ka enge nyang he dan hi ataka kan man the na nian enge poimo ni anang ma ni sha imo nia tun ma khan kan tianga separation of judiciary ma kha chuan million convict hen lo tam lu tuk lawa til te polo harsa separation of judiciary no he chuan he million convict lo tam ta khop me chan chu separation of judiciary ni ro chuan judicial officer te hi judicial officer te hi sarkar hoi ni to lo wang kha ma ro chu kan convict helon tam ta chu ko ta reng hen mi tu po convict do na thu se to na mangai thu se to an thon convict the ni lo tu nen har sa do me chu a ming mer tu man se lo te la dc phat thin chu thu boi lo nei se witness a khan adu sa na dong thin a pa te tenan sdo sadar te hetami video te kha witness a dong se again zone an sengam chula hai tak chu code khan wa hoviang ma se convict ngot thei lo chuan chuan adan chu kan mang thalu tuk to ka te ma ro chu khala han witness te po an chan ngai ni chu ti kha kan soi duwa tin Mizo le dom ka thelo tlem kan soi be so du chu adang le chuan nisina kan siang khan veng chung pon Kohhran pon Eiru kan ngai Mahse atak tak man thelo hin tam lu to ka ne chu chuan tu na pon han soi te la sarkar chuan ka soi thina college ho te hi an hlawh te lo tha ke ni chu lo in sei bang te la judicial service chu neutral ten tu na hin UGC pe thi alo tam te mem ta ni UGC pe ya professor ti sarkar secretary tan lo tam to associate professor te poi additional secretary ta pon lo tam to ta Mahse veng ta hausa san ni chong me lo chu chuan thil kha hril tlan me ne ti kan sei me don chu zirtir tu primary zirtir tu train graduate selection grade lo te hian group e hlon la dai Mahse an hausa veu chu me lo Mahse mi theng la chu rei lo te officer nen hausa nga tlan me ne Mahse kam hian chui tak tu chuan asor zang kha anon soya tu man fin fian hom to si lo lai kha kan sei duwa khati zong khania kan shet ang khan Eiru te hi chhuichhuah me hi a halo har sakop maya income tax kan pek lo hi abul lian ber chu ania income tax pe to meng o han ti ringot kha ani thei box si lawa misual tlem te awanga arampu mina tor kha thil dik ani si lo ni chuwang chuan ke ni mimal chau hi in ngai to ila enge kan ti engtin nge kan zalen na income tax pek lo kan van nei kan man tangkai ti thei in ngai to ila Christian vek kan nia
Christian kan ni emon ni lo po ni se vai ho po in karma an tia chuti ang deuh che chuan thil thalo kan ti chuan kan chunga a thalo zongin arun le don ani ti kha kan hriat kan ngai tu rang thin anga ya ke ni Christian a pe chuan pathianin kan thla te ba ka thla le chhong te thleng poina kan thil ti sur ra kha pathianin ator tir thei ti kha kan rin dan ani awangin tundin huna chuan poisa tlem zong kha ai it viau ani mai theya amaro chu khang poisa te kha tundin huna chuan kalsanila poisa tam tak ra chia kan hmadam mata na chiat na nei chau ai chuan poisa tlem te kan nei khan kan hmason na te kan nun te thatna aron thlen thei zawka tin kan tu le fa ti apo mai som na thlen thei zawk ani ti kha sheranin heng corruption te hi itom viau thin ma sela voina lo ngaithla tu te chuan ti thei din huna kan loading ve ani po in kalsan ngamila tlani khat kumni khata kan nom na tur chau ngai to lovin kumsom ni nuwa keimani mai ba ka kan tu le fa te omdan tur thlenga mo phurdu kan ni ti kha sia in kalsan ngamang ti kha kanin ngel le bokani kalome